Aw Pu Chairman leh kan leader te thawhpui duhawm tak tak te sipai ka buk zeuh a, kei hi Nicky Thanpara ka nia Organisation South kan enkawl a, chutah chuan Serchhip Hrangturzo, Tuikum, Aizawl South Tree Constituency pali kan enkawl a, he kar hmasa ni 15 atanga ni 19 khan Hrangturzo bial viltu Pu Lalmuanpuia Punte in inchibaina te hmangin kan han tlawh chhuak a. Hrangturzo bial hi khaw 17 a ni a. Amaherawh chu hriang tlang kha ruahte sur avangin kan tlawh thei ta lo va, a dang khaw 16 erawh chu kan tlawh chhuak vek a. Tin, khiti lai hrang tur zova tlema candidate te bial lo enkawl ve tu Pu Saitea, Pu Saithuama kan GS Finance angtu in min tawiawm a. Kan lawm hle a, tin chumi rual chuan Siaha atangin Pu Zosang Liana te nupa in min tawiawm bawk a, an ni hi a kar hmasa lam khan hachhek an lo zuk pui tawh a, chuan ni 15 atanga ni 19 kha an nupa in min rawn pui leh a, kan lawm khawp mai a, bikin tin Pu Saiteana min rawn pakhat kha mipui. Khaw hrang hrangah an lawmin an rilru a dam khawp mai a, chu chu kan han fan tawh khaw 16ah chuan kan boruak tun ang a nih hi chuan kan champion ngei turin kan inbeiseiin kan lawm khawp mai tih kha ka report theih tawk ni se ka lawm e.